Hey guys, vena hian slime karon siam dona tua chalo start ila kim chang dewa karon ti hi akhat to hey watercolor ang khania hey activator torania chan hey clear glue chan hey hi glycerin kha anya chan hey hi pigment chang khania chan hey glitter ani buka so hang glitter ama hey kan slime siam to tin nia chuan hei hi chu kan store bought slime ang kha nia chuan hei slime a cheina ang kha ni ve me tua chuan lo start ang chuan hei glue nia chuan kan lo ti langa glue kha nia chuan glycerin te chuan kan mix anga chuan tui tlem te chuan kan mix anga ti hian tula chuan glitter kan tel anga hei ham hian tive hu to kang chuan glitter hi red kan ti to vain hemi a color ang chi hi red kan ti mai nga ta chuan pink kan ya ma se koi chang la chuan kan sak nga chuan kan mix anga khu color khu nalh ve tho ni kan mix pigment ang chi kha kan tel anga tiang chi hian a rawng a ti nalh tu em em a chuan tem pigment kha in nei lo chuan tel kha a tul te chen chang wa a moi na chau kha ni ve me a chuan khu in thinga kan mix ang hei ama hi a nalh ve ni me tuna chuan activator kha nia activator hi man han thin put to nia chuan tlem te kan hmanga chuan activator chuan ka slime kha lang changa hei chhate hu lawa kan ni tanga chhafak lawa chuan chuan glycerin kan ti kha ati stretchy nang kha tel hi a tha chuan in du chuan lotion pu man thei thawa thei in du anga ala soft that la chuan duin tel bel thei thawa chuan ta kan du tok chinga kan video hi min lo like min lo subscribe sak sham don nia chuan min lo comment lo min lo share sak sham bu min che kan video min lo en sak wa kan lo me mang thau le